Hmeltha mawl atangin a fing lam Beauty with Brains lamah hi insawn ta ila, beauty pageant zawhna chhang thiam tak tak, khawvelin an chhanna an sawi zui tak te an ni a, chhanna tha tak tak hi a tam hle. Hengte hi a lar zual deuh te a ni mai awm e. Susmita Sen. Kum 1994 Miss Universe-ah India aiawhtu Susmita Sen hian Lallukhum a rawn hawn a. Zawhna a chhanna chu tun thlenga Miss thlanna-a zawhna chhan tawhah chuan a tha ber pawl a ni e, an la tih zui a ni ta a ni. Judge-in, Hmeichhia ti hmeichhiatu hi enge nia i hriat? tiin a zawt a. Susmita hian, Hmeichhe nih hi Pathian thil pek, mi zawng zawngina kan ngaihhlut tur a ni. Nausen rawn pian chhuahna chu nu a ni a, chu chu hmeichhia chu a ni. Chu mai bakah mipate chu inpekna, hmangaihna leh thatna dang kawhhmuhin a tuam tlat thin bawk a, chu chu hmeichhia ti hmeichhia tu chu ni e, tiin a chhang a. India hmeichhe zinga Miss Universe Lallukhum khum thei hmasa ber a ni zui ta a. A kum ngaihtuahin a chhana hi puitling tih a hlawh hle bawk a ni. Leila Lopez. Famkim lo mihring kan ni a, induh khawp lohna kan nei vek. Mahse kum 2011 Miss Universe atana an thlan tak Angola nula hian chhana dang a nei thung. I taksa ni phungah thlak danglam duh nei ta la, a khawi nge i thlak ang ti an zawt a. Leila hian, Pathianin min siam danah hian ka lawm tawk khawp mai. Engmah hi ka ti danglam lo vang. Hmeichhia, chhunglam mawina ngai pawimawh zawk ka nei a, principle tam tak ka nei a, chungte chu ka dam chhungin ka zawm dawn a ni. Chu chu ka mawina a ni. Mi zawng zawng hian mawina kan nei theuh a, chu chu kan inhmuh thiam sak a, kan inzahtawn hi a tul zawkin ka hria a ni, tiin a chhang a ni. He zawn ang deuh bawk hi kum 1979 a Miss International an thlanna Miss Philippines Melanie Marquez chun zawt ve a, I taksa a eng lai ber nge tih danglam i duh? ti ni. Melanie hian, Ka ke hi chu tih danglam ka duh lo chiang ngawt ang, bawp sei deuh deuh neih hi ka duh dan a ni e, tiin a chhang a ni. Miss International ah hian thlan ni mah se, a zawhna a chhan dan erawh hi chu Leila Lopez nena khaikhin chuan an infin hleih dan a hriat mai awm e. Brookley. Contestant te hian nalh turin ei leh in an insum nasat thei zia kan hre hreuh awm e. Kum 1997 Miss Universe atana thlan tak Miss USA hian chumi lam hawi zawng chuan zawhna a rawn chhang ta daih mai a ni. An zawhna chu ni khat atan chauh i nunah hian eng dan leh inkaihhruaina mah hi awm lo ta se, i duh duh tia thiang dawn tihna a ni a, engei tiang tiin an zawt a. Ei thei ang zawng zawng chu ka ei vek ang, chutah chuan ka duh tawk mai lova, vawi hnih ka ei nawn theuh dawn a ni, a ti. Miss nih tum chu ei tur rawp an a duh e mai tih ang bawr vel a ni. Hemi hma kuma Miss Universe atana an thlan Alicia Machado chu a rihna pung chak chungchangah sawi sep a lo ni tawh a, chumi nena hmeh bel phei chuan he chhana hi Miss Universe nihna atana a nuihzat thlak ber leh A fing ber pawl a ni e, tiin an sawi zui thin a ni. Semsi sap sap. Miss Philippines lam chhana ropui lo tak tak kan tarlang tawh a. Kum 2011 a Miss Universe thlanna a an ram ai rawn awhtu Semsi erawh hi chu a danglam bik khawp mai. I hmangaih tak nei turin i sakhuana thlak ngai dawn ta se, engtin ngei ti ang? tiin an zawt a. Semsi hian, Ka sakhuana leh ka rinna thlahna tur a nih chuan ka hmangaih chu ka hnawl zawk mai ang e. Chu bakah chuan ka hmangaih ber chu min siamtu Pathian a ni a. Ani chu ka rinna leh ka chet dan tura invawnna, ka principle innghahna a ni a. Chu chu ka nihna hriltu ber a ni bawk a, ka thlah thei lo a ni. Min hmangaih a nih chuan ka Pathian pawh a hmangaih ve tur a ni, tiin a chhang a ni. He intihsiaknaah hian Semsi hian third runner up nihna a hauh a, TV host lamah a kal zui ta zel bawk a ni. Aishwarya Rai, India in Miss World kan nei tawh zinga a lar ber ti la kan sawi sual awm lo ve. Aishwarya Rai pawh hi a duai hlek lo. Kum 1994 Miss World thlanna India ram aiawh tura theh chhuah a nei a. A zawhna, kum 1994 Miss World hian eng quality nge a nei ang tih chu a chhang ve ta a. Miss World kan lo neih tawh te zawng zawng quality ang bawk kha mawle. Anni hian mi hausa leh thil ti thei te mai ni lovin mi chanhai zawk te tan khawngaihna leh lainatna an lo lantir tawh thin. Mihringin hnam leh vun rawng te hmanga ramri kan khamna chuan a dal ve ngai lo a. Chutiang ina dal loh chu Miss World dik tak, mihring tha leh entawn tlak tak an ni e, tiin a chhang a ni. Chutiang mi ni tur chuan kum 1994 Miss World nihna chu pek a ni a. Lemchan lamah kalin tun thlenga India rama hmeichhe chuai thei lo te zingah a tel thei ta zel bawk a ni. Manushi Chhillar. He Haryana nula hian kum 2017 Miss World-ah India ram ai a awh a. Eng hna hi nge khawvelah hlawh tam ber tura i hriat tiin an zawt a. Chhang ve dawn ta ila scientist te emaw kan tih nulh a rinawm laiin Manushi hi chuan hlawh neih lohna chi a rawn thlang chhuak thung a. Nu hna hi khawvela hlawh pek tamna ber tur leh zah kai ber tur a ni, a ti. Nu te hian inchhung leh fanau enkawlah hlawh an nei miah lo va, mahse an hnathawh aia ropui leh hlu hi a awm bik chuang lovang tih a sawi chhuak thiam hle a ni. A nu chungchang sawi bawkin, Ka nu hi ka mi ngainat ber te zinga mi a ni a, ka nuna ka entawn ber a ni bawk tiin nu nina leh pawimawhna a tarlang a. He intihsiaknaah hian pakhatna a ni zui ta reng bawk a ni. Empu leh Kwela Gobe. Botswana nula hian kum 1999 khan Miss Universe-ah an ram ai a rawn awh a, Miss thlan a nih miau avangin nula an ni tur a ni a, hemi chungchang hi an zawt ta a ni. Miss Universe hi a lal luk khum khum hun chhungin lo rai ta se, Miss Universe nihna hi la neih zel tir chi a ni ang em tih a ni a, Kwela Gobe hian Miss Universe chu hmeichhia, an hmeichhiatna, feminity, chawisangtute tan chhinchhiahna a ni a. An lo rai a nih chuan engvangin nge an lal lukhum chu kan chhuhsak teh lul ang ni? A feminity a lang chhuak a, kan lawm zawk tur a ni, tiin a chhang a ni. Jenin Tugonon. Kum 2020-a Miss Universe thlanna-a Philippines aiawhtu hian Miss Universe chu International Ambassador a nei a, sap tawng thiam kher thlan chhuah tulin i hria em tih zawhna a dawng a. Jenin hian, Ka tan chuan Miss Universe nih chu tawng eng emaw ber thiam chungchang a ni lem lo. Midang a tha lama kaihruaitu leh fuihtu ni a ni zawk a. Tawng chu eng pawh lo thiam ila, chu ai chuan midang pui tura inpekna thinlung te, kawngkaw hmuh tura rilru pau khauh tak neih te hi Miss Universe ni tura thil pawimawh zawk niin ka hria a ni, tiin a chhang a. A chhana hian judge te rilru pawh a hneh hle a ni. Lara Dutta. Kum 2000 Miss Universe thlanna kha Cyprus ramah nei ni a, Turkey chuan kum 13 chhunga a vawi khatna atan Cyprus ram nena an inkungkaihna chhia vangin contestant an tir duh lova, Lebanon leh Israel nula te pawh an inhmu thiam vak lo. He intihsiakna hi a Kristian lo a, hmeichhe tan a tha lo tiin duh lohna lantir a ni bawk a ni. Heng karah hian kum 22 mi India nula Lara Dutta chu Miss Universe thlan duh lohna lantir mek a ni a. He intihsiakna hi hmeichhia te zah lohna angah an ngai a. An dik lo a ni tiin hneh han tum teh le an ti a. Lara Dutta hian heti hian a chhang ta a ni. Miss Universe thlanna hian keini nula la upa lo tak tak te tan hian kan kal zelna tur atan platform tha tak min siam sak a ni. Sumdawng nih kan duh emaw, sipaiah kan tang duhin politics-ah kan zuang lut duh emaw pawh ni se, he intihsiakna hian kan duhthlanna leh kan ngaihdan sawi chhuah theihna remchang min siamsak a. Chu chuan min ti chakin mahni kea ding turin min chher bawk a ni. He intihsiakna hi hmeichhiate zah lohna ni lovin a chawisana leh chherhriamna zawk a ni e, tiin a chhang a. Miss Universe Lallukhum a khum zui ta bawk a ni. Oksana Fedorova. Kum 22 Miss Universe thlanna kha San Juan, Puerto Rico-ah nei ni a. Lallukhum an khum tir tak. Oksana Fedorova hian zawhna a chhang tawi hle a. Miss Universe ni tura zawhna chhang tawi ber a ni e, an ti thin. A zawhna chu engin nge zaka i hmai ti sen tawn tawn thin tih a ni a. Oksana hian dawt ka sawi changin tih zawngin a chhang a. Miss Universe nihna chu pek a ni ta tho a ni.